Kanu thache dan rap tak mai chu ziak tu HP vai phei kanu hi kumsom ruk panga ni na borala chokong kan sarani ti kan soi ma sange kanu ming hi lalkul pui hania nu pui ti le pi pui ti ten an ko mai zela ama hi a felin anelom hleya au naw dang ten an tluk lo ka ti hle mai bok ke chu an mau nu mai kania ma se nu fang mai kan ni adam lai ka du te reng nen kan chunga aron che dan hi amakati angreng ram huai hi ama anga insiamin min ron ri rap ni bera gangaya hriat thiam ol samjok nan kanin pian mang hi kan soi masalukange kanin hi chong thum nin alaya kanoma in nei tu te hi achung beranom thung anoi ber hi chung ko khatin anlua thunga fapa pahni le fanu pakhat kaneya tuna chuan middle school an kalve toni ka howin kanoma apa sipai pension hi kan rin berani kanu thi hian thla ti vel soi oma omlowa athia changa kum khat ma dawin ngai zong kaneya afel hle nge engkima min poin athlamuanom hleya kanin ngai zona changa thlakhat nuwa kan hretran ta chawani kanu hi adam lai chuan anaring theile maya mutahar thin khop mai zan khat chu kamutui hle maya mumang bo thak khopin kamuin ka in hria engemoni hian ka maya miron tai fu maya ka har zok thei ma se thil dang lam zui wa ka shelawa kamu hi le mai thei dalo ka maya miron tai tu kha enge ni ta angle a hit war mai le ngala kain leta ka har takar mai le muthil le chukatuma thil dang lam ka hreta tlat mai chaukalama chuan dimte te kalri ka hreta tlat mai le ka beng cheri mai ni in ka hrelowa uluk le zual chuan kan ngai thanun leya ke pen ri ngei chuni ma se ari chhuak kha tang renga har sati dewa kal hi angka ti ber mai kanu kha ka hre chuak zuk maya kanu kha athi don hnaya khan zoi muangin akal chet zela pen khat a pen po khan a chaw viau zelani va tho chua va fia chukadu ma se ke mei chia po doi deuh hian kangam lo na samaya tuna po ka tiril chu a khur der thei thom chu rein fan virri ka hrele ngala ka ngai reng chu thato lowani misual chu anron lu drunge ka ti hial zoka fan chu avir luin ka hria boitei chu kamut puya aute pahni chu kan sir khoma anmudun thung an hriat vetan ka du box hilawa fen chu alavir rengin ka hriani room lam chu aron uile huam thina a ui chu re lein aron tho uile huam thina ka o chu kan thian khar maya fen vir thom chu chople chilin are ngal mak mai dimte kal thom chu ka hrezom lea han khole kharin khuma chun ka thu chuaka khuma ka thutlai chuan kongkhar socket ball chu void ni ari rak maya misualan ni ringin ka tho thuaya pindan kongkhar chu ka hongngal bok chauka chuan chuakin thileng kim mai chu apa ngai thlapina lo om kongkhare tukber chu kanin kual vela alawin kal tha thlap mai hlom makti tak chuan pindan lam chu kapana kain her chi chu ka phau pa jok loma jung tu nen chuan kanin tok thut mai le ka ba han phu chiang kherem ka tre thot nge ni kalu sana maktiril ruem chuan kamu vele mai boka ka fa pa jung zo chu pindana chuan ron tlan lu thut mai kabula chuan ron muin ron kwa bet ngala ke chuan lo enin tinge iwaran tlan na sove kalau ti thuaya a khur deuh dar mai aum dana chuan lawana ya angviu maya hlausu engma hlau turom lo kalau ti wata boya chu theilawin aron tong khur der mai huana khwan mi pakhata adum vek le ngal ading renga kazung zo kha miron en renga lo tlan lu mai na chang po kha ka hrelowa thaengwa hnuaya khan chiang lo ruin kan ena a pi kha ang lutuk
sampo kha akir chuwa in ka hria ka en reng lai chuna che hruta ka en reng lai khan a bo thut mai ni ka hlau lu tuka karon tlan lut ngala atita ni kongka po ka kalman to lo atita a hlau karine mawang chuan imidwain I musual mai ni chu midang point an musual fowasin katita ni tlem chuna thla chu amuang ve deuh chuan ka hria kongkhar khar tur chuan ka va tho lea huan te chu ka va en kual le veka ma se engthil dang lam ma mu tur ka va nei lem lo kongkhar chu kal thain ka mu ve le maya ka har meu chuan ni chu alo chuak ut to mai naupang ho po ka kai tho ngal veka zan lama enge kan to leang o ka tiril ru rau rau mai le khatiang ang kha to le ka chak to lowa zan chu kan thleng le tange ya hemi zan hian engma kan tok to lo hlau mai atu ka chuan naupang ho chuan sikul an kal vea engemaw teriau hian hlau na ka nei tlat mai kanin chung chu ka tri tlat mai le ma se kha le chen mani chawa kalo khosak na chu ka hlau lo lui ve tlat maya in chu ka ti fel mol mola ka ti fel zo nuwa chuan thut thleng se a kamu zal tamai maya kamu chu kalo ching sek ni nge turani pindan lama thil hantari nge tluri pop zok ni chu chuan min ti har chiang lutuk tunge ni tunge pindana khanom kan ti win thak thaka engma hria zui tura om to lowa khuawang kalai an soyang mai chuan a re ngoi ta ni pindana chuan katlan lut thuaya phei khok bom lian wak lo chu alo tluwa phei khok om ho chu chuata alo ta dar nu mai ka chhar fela karem thale veka lomate khum ka thle fel fai vek chu alo dar ni mai bok makkati chu ka hoi ta vel mai maya kati fel zo chuan boite chu lo banga ka thla chu amuang huai thei heta tang chi a hian mani chawai chuan no pangte pon thla chu antimuang ti ka hriat chian na ni zana chuan ka thian paron lenga kami zia chu adanga ti deuh nge hlo nei ang riawin ka hria ati chuak ta phong mai ke chuan kan thil ton ho chu ka hrila zan lampang ka hupur thote ka soi siama riak ve tur chon ka som ta ni ani chuan min khongai veu na in aria ve chu amoi lowanga mi mitte kan ti khamang ti te po hlo om atia ke chuan a hoe mai ka hupure mani tin ka som loya a chung te hrilin alo riak ve dona ka thla chu atimuang huai mai chauka thuthleng se ya amua hemizan hian dar som pakhat vela kan mu chawani naupang ho chu an mu hil vek towa kan mu fel chawang tia chuan ka thian pa chu a thole thin a thom chu ka hre thei veka message chuan kanin berenga ani chuan pindan lama khan nari ku ka hria aron tia lomate unaw la chu an nar der silo hlauna chu ka nei le thana keipon khum noi lama niin ka hria ni nari ku thom le har sati dewa thori shok ri ka hretel bok ka thian pa chu ka kauluta thom chu are le dai angloya khum noi vel te chu kanin kuala engma thil danglam kan hre chuang lo kan mu tha ve le maya engma ka tok to lowa ka thian pa chuan kamu hil lo hrimatia ngatinge tia kan zo po chuan min chang thadu lowa ka zot lui zela ti hian a soitani nizana thom nari kan hriat kan zon hnuwa khan in khuin kamule maya in re dana in mu hil vek tura ria kangai ni kamu hil theilo chu kaleta chuti lai chuan kongkhar chu tuemoni hian aron kik le dot thin jingnam da ni vela tuma anni karing silo hlauna chu ka nei deuh tho mai kamu mengkar maya nakin dewa chuan aron podri shok mai le ka hoi ngal zoka a pot na nge mai ka tiril chu a fan zok mai bungro zinga chem thavak lo chu lain ka chang ngala uila chu in lam hoi hian an bau chu le ngal a chang le an tlan dar le ham thina rina nge in kongkhar chu aron kikri le dat mai ui po an bau le chu to aron kikrual deuh tho chuan kongkhar chu ka hong ngala
mak takani tuma ka mulo akik rual khan ka hong hal khan isia pon kanen chuan ui pali vel chuan engemaw chu an hmu tih hriat tak hian an bauh zui zela vengmawng lama an bauh thla zela ke chuan mihring chetna chu ni ka ring thei lova kongka chu kalin kamule tammak ani engma ka tok to lem lo tina soita ni a soi zong po chuan kalau trim sung mai ka thian pa po chu riak tura kan som le po chuan chuan lam chu a siam zela nuam chu ate bik ngang lowani zantin deuh tho chu a man ani chuan a ron leng thina a ho ma ka phal ngai lowa a lo ria pon thut thleng se amu mai thina a kholo zongin kanom ngai lo thung zan khat chu kan chung te chopin kanoma no pangin tv an ena ka phone ke en thung uite mul buk kan nei ve a min thamuan ve tho mai uite pon zandar kwa vela ria mut po kan tum hnai to kanui te chu abau thut maya kan hawa beng cheng kan ti wangani ma se banga chung ko thalak kan tar dar thalanga kan frame vek chu chuata chuan aron tlake chuai mai ni chu kap hu chiang lutuk naupang hola chu an tre chula kabula chuan ron tlan khoma miron kwa khom na samai ke chuan engmani lo kha thlina chem thla ni kha ti fayangu kalo ti thuaya karil ru chuan thli chem thla ka ni lo ti ka chiang khop mai kanui te kha thalak lam hoi khan abau rengani kha kan ina om ve hi kanu thla ni karing ta berani mo chu ka nei mi alo na in ka fa pa soidana tangin kan ti fai zwa chuan khumlam panin kan mu ngal maya mut hun chu ka hu phur kher mai le nu ber lawanga kalana rem si lawa kan lo mu hil mai ani ang chu ka minga min ko tu nom ta tlat mai le chu min ti har hlol maya tunang hun ate tin phone sana kanen chuan jinglam dar khat alo ri thuak to min ko tu chu kanu dam laya awang chi anin ka hretlat maya kong khar chu aron soi dat data ka ming bok chuan miron ko le ta ka hlau le to khop mai ka mur chuai maya ka sa hut mai bok chaukalam chu kapana kong khar chu ala che dat mai tunge ni tunang hun ate kan tia chuara chem chu kala pa nga la lai chu ka ona kong khar chu ala in soi dat mai athanga tukber lama tang chuan en kan tum phota zoi muang chuan parda chu kan keu deka katha chu a khor der thei kong kalam chu en kan tuma karai le kabahan awring kherem ka trenghal tuara tukber parda ka keurual chuan polam dar thalang sideu cha chuan kanu thitonge mai chuan meldang bai mai chung chuan milo en ko mai ni chu alanu yang vur le ngala kanu nangmo tin ka tre chul khania ma se boru ka chuna bor zui le ngal de mai ni chu kanin chung pa ber chu rang takin aron thleng thlanga la thilte min han zo chuan kamanga thil thalo ka mu thu te kalo hril ani po chho ve le maya tun thleng hian in chung pa chuan zanlaya yawring thei si tin min la fiam zi a thina ni engem tok to lo chuan nun kan mang ve zela nun phung po apa ngai chho tan viau mai zan khat chu engemo kan tong le tatlat mai le hemi zan hian magdeu main kan har kar hlom maya ka fa te hola ngate rep ang mai hian an meng kar mai hlom thok le khata kan mut chu aron chuak ta thut maya kan mu hil chu ni ngal mai mang nein kanu chu ka hmuwa ngoi rengin milo in reng mai a thuam hnu da na lam chu pana a thuam hno chu haya tiral turina tia minen reng lai chuan a ral tari re mai zinga chuan ma taka ka hara kamit nuai pa chot chuan ka thowa makti tak chuan kameng le kok mai kanu thuam hno stilal merami chu chuata lo tlan nuai mai le kamu mang chu ka hre chuak zok mai kanu hian du nei ni hi tin ka thian pa chu ka be nga la hemini la hian a thuam hno chu kan phum thale ta ni heta chin hi chu engma kan tok to lem lowa ka thian pa nen po kanin nei to ni tun thlengin engma kan tok to lowa
pathian zara hlim takin kan khosa ve no no ani tai ko ka thi dan kha chonhulam dar thum erong bol hun lai vel sikul no pang an bang tran tia chuan kol kul khotla ngau chuan khai longai ru chemza rama mi zon ngai anuma wangin mi pa zong kal vek turani e ati tamai no pang sikul bang po an ngoi thap maya man mo takin an tlan ho hloma an hanin zo chianga lal ming thanga tai ku ka halonia anin lampan chuan nu le pa chu an liam ngal sung mai tlema la thalai deuh mi pairo chemza ram lampanin an liam ngal zung mai thung zona tam ber chu eng tianga thi nge tiania ma se zual ko ron hoten engma thu chiang soilawa an kal le nga la wangin anin rin siak tari mai ni chu tai ku ka thina mun an thlen hian khuwa thim tran towa a mun ngak ten lang chak an lo nga man chi ani an han siam ngal chara reiwak lawa kal anin pe vele tamaya seidet nei an tam wak lo wangin meicher eng ring an tam ma zoka sipai lui kai anon thlen dona chuan thli chu aron thohu maya thang deuh ngur hian an hrebok teirol then khat te phei chuan an nar chu an len deuh wat hlom bokani van chum anon thleng chho lea chem dar lan theina mun an thlena meicher an nei that hlom to lo wang chuan chol ha dam pa in eng nei te anin siam rem zo an kal le tur chu an zinga pakhat chuan an miruang zon chu che hrut hian a zuk moni atol le tor maya ma se ain sum thei shama a thim deuh wang le meicher eng mai ring an nia wanga hresual pala ain ngai ve maya ma se angai chu angam tak thei to lawa a zon tu te chuan an thian te hnena a ri thut zela amak an tile sep thina ma se an soiring ngam lem lowa ari zual chang phei chuan an ekle thot thina apum ruwa an han ngai tua thina sar thi po ni se chutiang em arit ni tura an lo ngai lo dewani ar baitlang aron chuang chuak chowa an ha hlom dewa wang le rem chang lai ni wang chuan an han chol le hleka helai ar baitlang tlang cheng ang dewa om chimnam hi kham pang oi wut mai nia ama lok kum sang khazakwa songko pathum khan ramwak mi pasal thathen khaten sanu danglam tak mai ke pakhat chau nei nu an muwa an chui zuya helai ar bai khama hian an chui liam thlata ni tai ku ka zon tu te po an kal le dona an han choi kang tia chuan chulai an cholna bul khama chuan mishing rol ni om tak hi luilam pan chuan aw tharu aru mai le tlerol then khat phei chuan alai lum lam chu an pan rok hloma an han chhun zui dewa ma se engma nu ma khuwa kuak lo wang chuan kalzai chu an rel le ta ni nichi na tlangwal pakhat achelai ni om tak mutu phei kha chuan a zon thangam meu to lowa mei cherek an nor thla an han le kang neya ain that lo lai tak chuan achelai mutu bok chuan amaron hui hian awa mulea chuta zet chuan a hlalu tok chu ading chot maya a khor deuh lek mai a thian te chuan enga tinge an lo ti deuh sup maya ani chuan wangwatin milo zu ka lo mole ati khor deuh dar mai an hre chuak ang ti chu a hlau nge mai zanlai ara khuang tia chuan ruang chuan ina thlenga in chu a thleng ta tia chuan mak deuh mai chu kho chung ran te chu an buai deuh tatlat mai ni chu tai ku ka te kom thlang ar pachiar khuan chu ain za phura athi ta der mai heti lai vel bok hi ni ome veng le lam ar chiara ar chu an chuak sup maya anei tu nu wa chuak chuan tu ne yang mai hian an lo tlan koi diala atiani ti hlum le ti na te ro anei lo ani ome ruang alo thlena tanga rei lo te ruang zon te an hadam ta tia tai ku ka pate chuan a thi dana soita ka fapa hi mi chakle huai sen ani lowa mi tlom ngai ni heklo
mi fing po ni lowa thian te hnung zui hi ati thei ve to kania aswal le aswal lo chu ke ni ai ni hrezo kang hei aram chua puite pon thei to pinan buai puya ma se mihring hriat thiamna pia lam mani do wangin ti ngaina omlawani maya tuma nuam lo ti reng reng su ti kan soi ma sa ni tun kar thole ni khan an thian lin an ram chuaka a ming chuan zan thum riak bu fai an keng an rialu zan hian a tong waya min ngai dam ro karon kal to lowang ti hi chiang takina soya abak phei chu hriat thei poina soimu mal lowa atu ka chuan chu atong vai lo hretu anding lamamu chuana hian ni zan kha ngam lo wali tonga lo fiam thu hian atia a then suk ringot engtin ma chang lawani ome chumini chuan anung chang chu adanglam tariau maya a thian ten a chan an zo pon chan ngaina hrebik lowa chonu hera sa chang an chuak ta chuan sakhisi a chang ta chutia chan lai chuan lungni om tak hi aron thlok ta fur fur mai le angai thalo chu chuka silayatin kol pain tunge ni antia are vele maya chuti lai tak chuan alona thingzar ron tliaka chu chuan alua voina tluta ni arwangan mu hun hi tuk thonei khamani ome ti chuan zual kawin tirin heti hi kandin munani ta ni ti na soita ni sakei se pumpel kum sang kha zakwa somruk pakwa khan ser chep zuang lengram chu lawatan thenia ri po nei mu mal lovin kalo chu abing angreng hle maya chuti na kalai chuan upadu lo danin thlam kan sakher le ngala thlam chua chan ve leiring adang do kan ti na ni thitrin thla ni som thum ania dan pa ngain mi ti ai zo tlai bik hlawin riak turin kainak chuak le ta ni ko chua ka thleng chu ro pui wan on chu alo sur ta ngeng maya kalluina chi ani lo wang chuan ka kir le ta chumi zan chuan mumang maktak mai ka nei ta ni kamumang ma sabera chuan kalowa chuan kalo riak lea thlam kota kalo dinga thlam kota chuan thlan lung thar sur mai achunga hasiam thar rap thak tak mai kalo muwa tu ha tak niang mo tia ka thlireng lai chuan mana thito kapuzon nikhu ma chu kabula alo ding reng niin ani la chuan kahani kha halo tia ke chuan I ha ni lo kha I ha te chu analem kha kalo tia ani chuan thlan vungina achilwang ani kha I ha po ni se hetiang tho hi niang chun thuam rama hian nangma chau chuan riak to su iriak fo chuan he thlan thar hi ilua mai turania minlo tia ni keila chuan lualowang lo turom lo kati san maya ani chuan chutiangin tingut chu tuna po ka ngai tu em cha kalo kalani hi ti chungin min liam san ta ni ke chu ka har ngala makti tak le ngai tu reng chung chuan junram ka thiara kamule tamaya kamu hi le chautia chuan mu mangka nei le ta ngal maya kamanga chuan kan vau tui kalo choya ka thal mek lai chuan kapu nikhu ma bok chu ka mulea e khai riak to su ka ti kha enga nge la ria fo ni tuna ho nga la itana thang ti pain a hasiam thara bok chu min en tir lea ama ha po ni lovin sakei ha lo nia achunga sar chu alo zam kul mai bo ke chuan lo om love ka khuwa po har lo khopasin ka ti san le maya ka pu chuan ni lo thlan vung sen kha ilua ka hlau em wangani komna tangin buai chung chungin kalau kalani hi atilea ka har chhun zom vele ta ni kannu po harin kamu manglom tak chu ka tia junram thiarin ka thau le ta aruk tak chuan ngai chu angam lo angreng kher mai le kan mu le chuan kamu mang ma sang deuh bok kha kamang le ta rama kaloriak lea kan thlam ko ta chuan thlan fung tharlam em mai hi ka mu le ta ni chuta chuan puni khuma bok chu alo thul ewanga ka en reng lai chuan ohoho awan mak zo zai takem enga nge la ria lui fo ni ho wang la ilahim manang
mun hlau omani hi iwang wat tha zan te khan sakein iluzona ituk ber hona khan aron hnim thin chea engmai hre der silo man zana sanghar sajuman thome motia ngara se takro iti te kha sakeya sin khami zan te khan sakei ni thlam hi lung thilin aron rom uai uaya imudu khan engmai hre silo ho wadro tunbak chu kalokal man to lowang ka thu oiro inupui fanau te an ngai tu ome ati hlura kela chuan lo oma omlowe kalo ti san zela atu ka chuan phur lo ru angreng mumang wanga tlom hre taksi chuan riak tur chun kain siam le ta ma se kannun ka thil soya wang chuna phal tatlat lowa kalui kan tumpon mit tuinen min uai betlat sia chutinana na tin ka thul le ta ni atuk le chuan ka unaute kapuzon tenen kan lo zo tur chun kan thok chuak ta thlam kan juk thleng chu kan han chian chule thlam vel chu sakei nu hian lo chiar dep dup mai thlan vung thar ka hmuna hmun vela te chuan ambona nu chu alo bel hnum hen hun mai ni chu ka thlam tuk ber bul kan chian ngata sakei nu chu alo langkel kul mai bok vau tui choi turin dan kapu chuaka man zana sanghar saju na nia ka hriate chu kain vela sanghar nu ni lovin sakei nu hlir lo ni ni chu thil thlen dan ka ngai tua karil ru te te chuan e khai awan mak em kapu zon thi to hian atu le pha te hi min wa han ngai tua vele ka tiril ru wong wong mai ka tui tha lai chuan kan kho pasal tha pakhat hi silai puina lo kal ngau ngawa chun thuam ro puipa I huai ro mangi o he tiang rampil rila mania ramiria fo mai ni zan maya po ilo monga khu sapuin sangana be ni om khu atile tamaya makkati deu dewa engma ka soilo na in kamu mangero ka hre reng thongani